Kan thupui hnuhnung ber kan han ngaithla tawh dawn a. Hei kan bial hi kan van nei a, Pro Pastor zawng zawng a hmeltha ber in a uap cheu a, kan Pastor kan Pro Pastor hi hmel hi tha khawp a. Kan Pastor lah Synod Secretary pension a nih bakah a rorel thiam tia kan chhuan tawlawl a nia. In eng subject pawh hneh em em mai a nia. I right ang u tih pawh a tlan chak fua thei. Chhinga veng nena inthlah dawn pawha pop group ni awm tak mai. Kohhran Committee in bass guitar nen drum nen beat saka zai thei in nei nia. Van nia hei hla chang sawitu ni se in nei tha em em mai a, tenge te nen a lar rual bawkbawn man tupa te ho nen in lar tlang em em mai a, piangte te ho nen tunlaiah chuan idol worship na khawvelah kan awm tawh a, hla chang sawitu pawhin nei tha hle mai a, hei tunlai khawvelah phei chuan thlai kan la deuh zel tawh a, ani pawhin khawm vana haw nghal kan phal lo, thla te kan lakpui ve duh a, team lam te pawn an idol ve nia, kan tlangval te ho pawn lawm viau in ka ring a ni, hei zaipawl in thiam em em mai a, nung em em mai a. Ka teh ve na chu a nun na hi ni mai a, kha Bialzai pawl a nung bawk a, Chaltlang South lah kha nung em em mai a, vanah min chen tir veng veng mai a, a zai pawl dang reng reng pawh kha a ni vek mai a, hei Chaltlang South phei khi chu min dim lo thin khawp mai a, hmeichhe khawmpui an dawn te khan a Laipui tlang nen an inthen darh kual velah min hrilh lovin a hmun an lo sawn a, hmeichhe khawmpui te a ni lo zawkah te min kal tir a, chuti vel re reng a dan an rik dawnah chumi hmun zawkah an ti a, min sawp ri thei khawp a ni khi chuan hei bial chhung kan ngaihtuahawm lo e, bial hruaitute kan nei tha em em mai a. Engkim mai khawmpui nih a nuam a, Koran hmeichhe lamin an ṭawiawm ṭha hle mai cheu a, pavalai lam erawh chu khilaiah kawr sen an ha a, tihian an rawngbawlna an hlen ṭha em em a, hah takin an nawr a, khi khian thlarau mi ve dan a nia, anni ho hi chu Setana pawn a thlem loh. Pathian pawn a hman chuan loh te nia. A vanram pawn ngai chuang lo, hremhmun pawn hlau chuang lo a. Ti hian an lungawi em em mai ni. Amaherawhchu sermon te ngaithla ve chak a, sound hi rawn pe chho thei ula aw an ti ve vut vut reng a. A Pavlai lam pawhin an chawiawm tha cheu a, Engkim mai refreshment thlengin a fel fai thlap vek mai a, khawmpui nuam tak kan hmang a ni. Le Pathian chu thianghlim ngaithla tan ang u le. Lalte pakhatna Lalte pakhatna bung khat chang 50. Chang 51 zo hian, Tin, Adonija chuan Solomona chu hlau ta a, a tho va, maicham ki a va vuan ta a. Helai tak hi maicham ki a va vuan ta a. Tin, ngaite Adonijan Lal Solomona hlau va, Lal Solomona hian a chhiahhlawh hi khandaia tihlum lo turin ka hnenah chhiahchham phawt rawh se tiin maicham ki a vuan e tiin Solomona chu an hrilh a. Khatiang deuh bawk kha bung hniah hian kan hmu leh a, chang 28 ah. Tin, chu mi thu chu Joaban a lo hria a, Joaba chu Absaloma lamah khan a tang lo na a, Adonija lama tang a ni si a. Tichuan Joaba chu Lalpa puan inah a tlan a, maicham ki te chu a vuan ta a, maicham ki te chu a vuan ta a. Thufing bung thum chang 18. A vuan apiang te tan nunna thing a ni a, kan changin nghahna Timothea thawnkhat bungruk chang 12. Rinna intihsiana tha chu bei la, chatuan nunna chu vuan rawh. Chumi chang turin ko in ni a, hretu tam tak te mit hmuhah Channa tha chu i chan tawh kha. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. Le kan thupui nu nung berah chuan nunna vuantute hlawkna tih hmangin kan inpawl ho dawn a ni. Chatuan nunna vawn hi Lalpa hlawkna a ni miah lo a, kan hlawkna a ni. Tin, sermon vawi khat a sawi a sawi sen chi ni dawn miah lo a, a hlawkna lah hi leiah chauh a ni lo a, chatuan atan leiah leh thih hnu thleng pawhin kawng tinrengah he chatuan nun vawn hi kan tan a hlawk a, kan tan a tha a, kan tan a hlu em em a ni. Tichuan pakhatnaah chuan chhandamna lam hawi zawng a sawi ṭah a, ka duh a, helai ka bei nasa khawp mai her luh hrap ka duh a, ṭhalai tleirawl lam kan tam si a, Kohhran inpawl honaah hian sermon chhandamna sawi hi a khat tawh si a, kual luh hrap hram ka dil a ṭawngṭainaah pawh chuvang chuan ka chang lakah pawh khan kan hre fuh mai awm e. Chatuan nuna vawn hlawkna pakhatna kan han ti phawt ang a, chu chu kan chang chhiarah khan Adonijah leh Joaba-in maicham ki an vuan tih kha kan hmu a. Maicham ki misualin thihna khawp hial pawi a sawi khan maichamah tlan lut a, maicham ki an vawn hman chuan chhandamna an chang thin. Amaherawh chu ka chang lak i tlem a luh chilh nat hret chuan chang thlan atan chuan a aia chang thlan tur tha zawk a awm ang a inti mai thei a, hei Joaba leh Adonijah te erawh chu an vuan ngei a. Mahse Solomona kut tuarin an thi ve ve tho a, an thi ve ve chhan erawh chu an vawn loh vang ni lovin vuan chung siin an thinlung a hel a, thinlung tak takin an vuan lo va, chuvang chuan chhandamna ni mahse an thi ta tho tih erawh chu kan hria a. Tin, kan Mizo pi leh pute-ah khan Lalpan za a lo kham thui khawp mai a. Tualthat a ni emaw, uire a ni emaw, mi pawisawitu thih ngei ngeina tur khawp pawisawitu an awm chuan pan tur pakhat a nei a, chu chu Lal sut ban a ni. La taka chang pawn a pan chawn chawn a thaw hlawp hlawpin Lal inah tlan lut a, Lal sut a khawih hman tawh chuan eng pawi pawh sawi rawh se. A pawisawi chu eng zat a tam pawh ni rawh se, a sut ban vawn avangin lalin a lo humhim thin a. Amah tha tum um ruih ruih tute chuan thah tumin kut thlak tum mah se lal a lo tlan chhuak a. Khaile, a thil tihsual an thi tlak a ni. Thi tlak a ni ngei e. Lal sut ban a vawn hma khan rawn um phak ni ule chu that ula a dik. Mahse tunah zawng Lal sut ban a vuan ta e. Kut thlaktu chu Lal kut thlak a ni ang. Hemi thattu chu Lal thattu a ni ang. Tumah hrem loin in chhuak lo ang. Chin tawh rawh u le. Eng ang pawn thianghlim mahsela Lal sut pui vuan tawhtu chu kut thlak a thiang tawh lo. Unautu kha ka Lalpan kan hnam laka zia za a khamna a ni a. Kan Lalpa hian misual chhan damna tur atan sut pui maicham ki pakhat min pe a, thuthlung thar fate. Chu chu misualte tana himna kulpui chu kan Lal Isua leh Kraws hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu misualin a vawn phawt chuan a chelh Lalpain thlavang a lo hau a, an nunhlui chu engtiang pawn tial rawh se. An nun hmasa chu engtiang pawn chawp rawh se, engang pawn phuai nasa rawh se, kan sual tam lamah Lalpa buai ve tawh lo a. Isaia bung ka chang 18 ah sen lar anga sen tawh. Vantlang leh khawtlang mit hmuh pawh a langsar larh tham a sual lian khawihtu pawh ni rawh se. Sen duk anga sen tak nguai tawh pawh ni rawh se. A belh, a vawn, a chelh chatuan sut ban Lal Isua leh a kraws avangin uire chunga an nu thlen uire nu ngei pawh khan thiam chantir atangin a hawng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuaninah hian rorelna hma mal din huphurh kan awm em? Kan zingah kan awm em? Kan nun lui kan chanchin hi vanin ni tin van dairy an ziak a. Hei 84 kumah matric ka chhuak ve a. Riatli kum atang khan dairy hi ka maintain a. Ka ziak ve ngat ngat zel a. Hei Chaltlang Lili veng pawi vawi li rawn kan bawl ho tawh a. Chaltlang South ah te Chaltlang ah te kan lut deuh tlut tlut tawh a. Khanga ka chaw eina zawng zawng te kan chawhmeh zawng zawng te pawh ka la ziak vek a nia. Ka lak duma thiam min lak khalh thu te thlengin ka ziak chikim a nia. Ka ziah tirh phei chuan a a kim leh lutuk a, darkar tina ka hun hman zawng zawng hi ka record vek a, dar chuti zat leh chuti zat inkarah chu chu ka ti tih thleng hian ka ziak a, a inziak ve lo maithei a. A ziak mi chuan a nawmna te hlawk te kan tem a, han keu kiril a lo lang kuar kuar a kan theihnghilh thawh te nen. Hei kan thian pakhat hian kan ziak ve teng a ti a, kar khat advance in a ziak a. Tih dik an tum mai che ek hei, advance in ka ziak duh tawh lo, ka hah lutuk a ti a. Tih hmui ka nei teuh tawh a, kan tleirawl lai chang khan. Kan thian pakhat ziak ve erawh chu a nun a uluk leh si lo a. A ziak ve duh bawk sia, mi chhiar a hlau a ni. Kaw tuat a hmang teuh mai a. Vawikhat chu ka keu ru, ka keu ruk ber kher lah ka kaw tuat a lo hmang nasa mai a. Vawiinah a tia X a dah a ni. Vawiinah X nen dawt dawtah kan dawt dawt tih kha a ziak a. Vawiin thleng hian eng nge dawt dawt kha ka hre lo a. Mahse an dawt dawt a ni mai a, thil tha chu nih ka ring miah lo a. I ziak ngai miah lo mai theihna ah ziak sak tu che i nei a. Thupuan bung 20 chang 11 ah khan chiang kalh maiin a ziak a, mitin kan thil tih hi Lalthuthleng var mah min thlen khalh vek tawh a. Lalpa hmaah kan din hunah kan tawngkam Lalpan a ngaithla dawn lo. Van Dairy kan chanchin hlui chuan keu dawn. Chumi hunah chuan i ziak sual a niang tih chi miah loh. I hre sual an lo maw? I lo ti thla ngawt ange. I rin an an chhin chiah chiang ang. Hei kan pi te pawh tar a lama in awm tha a, in tleirawl lai vek an ziak vek a nia. In tu ten an an en hunah chuan aa pi ki lo va rap thlak reuh e an ti ti mai dawn a nia. Tunan an kawl thap a tawh a, tawngkam thiam a insawi fel chi hi ni miah a dawn lo a nia aw. Chu chuan thiam lo min chantir fel tawh a nia. Chu van dairy-a kan chanchin chhia inziak tawh khi nuai reh theihna pakhat chiah a Lalpan min pe a. Chu chu keinin kan eraser neih that ber pawh hian van nan ziak hi kan nuai reh pha lo a. Kan an chawk chhe pha lo a, amarawh chu Sima Lal Isua chatuan sut ban vuan tu apiang te erawh chu kan chanchin chhia chu Krista thisen in a nuai bo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A va han hlu em! A nuai reh mai pawh ni lo a, a tleng fai a ti a. Joana thawnkhat bungkhat chang sarihah chuan a fapa Isua thisen in kan sual zawng zawng min tlem fai sak. Ngaidam mai ni lo, a tleng a tleng fai, a hruk a hru reh a ti tlat a mai a ni. Chuvang chuan kan nun lui sual hi dah bona dang pakhat mawm lo. Hei Chinese ho te, Korean ho te chuan an practice dan mak deuh chu an nun lui sual rapthlak pui pui te chu balloon thlawk thei ah te, lehkha chai ah te an ziak a, ramhnuai an chaih thlawk a, a hrui an chep chat a, balloon thlawk thei khan a thlawh bo pui mahna. Ka nun lui sual i lehkha chaih hian a chaih bo phah a phak mahna an ti a. Amaherawh chu kan sual zep ruk hi lehkha chaih leh balloon thlawk thei hmanga thlawh bo tir chi ni lo a. Amaherawh chu kan vawn Lal Isua erawh chuan. A thisen thil tih theihna ngei khan kan chanchin chhia chu a nuai bo a, a hru reh a, pa lama thiam min chantir a, amah pantu apiang chu pakhat amah hnar let a la nei ngai lo. Tuifinriatin amah pantu lui pakhat mah hnar let ngai lo a. I tui ken a nu em ai, ka dawng thei lo che, luang let leh rawh tia a hnar let ngai miah lo ang hian kan rawn hmasa nu keih kuih mahse langin Lalpa vuana amah pantu apiang a te chu Lalpan a lo dawng sawng a, kan rawn lui a tleng fai a, mi thianghlim inpawl khawm te zingah min tel tir a, misual te au thawmah beng a hup ngai lo a, misual te ko ei theih turin Lalpa chatuan sut ban chu Kraws ah la inphun a ni. Chuvang chuan vawiin chanua ngei hian he chatuan nunna hi i vuan tlat ila chu Kraws pawmin ka vuan zel ang. Thlafam dai rial ka chan hma loh chuan thla lovin ka vuan tlat zel ang a, Lal lukhum lu ah ka la chan ang. Le a pahnihna chuan hei kan zingah ngaihthlak a hreawm lo ang a, beidawng ngawih ngawih kan awm a, chawhnu lamah rawn inkhawm rawh aw ka ti awm a, tuman an hre hrang chuang lo che a. Tin, chutianga insawi lem lo pawh beidawng ngawih ngawih te pawh kan rawn phum ve mai thei a, khatiang chanpual deuh hlek khan sawi duhna ka nei a. Hei tunlai khawvel hi depression khawvelah kan ram a tawlh lut tawh a. Kan rin loh pui pui te mahni nun in laksak duh mai khawpa khawvela nuihna tur awm ve tura in ngai tawh lo. Kun tlawk tlawk hmalam hun kan thlir a, hun eng awm loin kan hria a, hnunglam kan thlir a kan bei a dawng a, khawvel kan thlir a kan bei a dawng a, kan hriselna kan en a kan bei a dawng a, kan pasal kan fa kan nu leh pa eizawnna kan dap a, Kan bei a dawng a, kan thiamna kan dap a, kan bei a dawng a, mi beidawng te ṭahna mittui luanna khawvel hruhul tu nei lo a mi beidawng kum laizawl a ṭap zawih zawih ṭhin. Thiante lakah inthup ngai si a, hmui chauh nui, chhungril nui thei lo. Hetiang hi kan inphum ṭep ṭun a ni kan ram chhungah hian. Ṭhalai ho zingah pawn kan tam em em mai a. Hmandaw mi rawn phone tu pahnih phei chu zan lai a ni tawh. Ka lei nat em em mai a, phone a lo kal kan dawng sawng a, Pu Chhuante, tunah hian chawi dawhkana stool ka dawh a, chu stool ah chuan ka lawn tawh a, hrui valh chhungah ka inrawlh tawh a ni. Mahse ka hre chhuak che a, I number ka la neih ka hre chhuak a, ka rawn call che a nih hi. Kan inbiak zawhah ka bia la dawn chuan ka zuang thla tawh ang. Engtinge ka tih dawn a ni maw? Chi ai suh aw. Muang changin hrui kha han phelh phawt teh i lu atang khan han la chhuak lawk phawt teh le kan inbiak rei takin I la thla tawh em? Aw la thla tawh e. Hmanhmawh suh aw fimkhur deuh sul atang khan chhuk teh aw. Dawhkan atangin chhuk leh teh aw. I ti zel em? Ti zel e. I room ah lut lawk teh aw. I Bible han keu lawk teh le. Psalm 23 nei han keu teh le. A kan inbiak mawlh mawlh laiin phone call dang a lo ri char char a number ngai. Ngawi teh lawk, enteh min lo nghak thiang tiraw, engmah thil dang i lo ti lo ang tiraw, nangmah ang bawk a nih ka ring hei, chawl lovin a rawn ri char char mai ka la lawk ang a, ka rawn call back leng che aw, ka lo chhiar la, i Bible in keu mah thingthi la lo tawngtai teh aw, awle engmah ka ti lo mahse min rawn call back vat rawh aw, pakhat zawk kan la leh a, kan inchhawng lina ah varanda ka ding mek a ni, ka tan khawvel i a thim tawh a. Ka tan hian khawvelah beisei tur a awm tawh lo, mahse ka hre chhuak che. Kan inbiak zawhah ka hlawhchham chuan zuan thlak hi ka tih tur awm chhun a ni. Engtinge ka tih dawn? Aw, zanin zet chu va mak mawlh mawlh ngai ve. Ente mi pakhat biak mek ka nei bawk a nia aw. Tikhan veranda atangin in inah chhungah lut phawt la tukverh an kal leh phawt teh aw. Muang chang ka ti pengin ti teh aw ka ti a, kha mi zan phei chu ka tha hi a khur der der mai a, thihna ko tlanga ding mek mi beidawng mittui hruak khul ngai engzat nge awm ang. Rawngbawltute a zen of hope, mi beidawngte tana a zen, beiseina nung siamsak a, mi beidawngte mittui hrual phak khawpa rawngbawltute kan inhawn hi a ngai lutuk tawh. Hetiang a nih loh chuan kan inhloh nasa lutuk dawn. Chuvang chuan helai point hi lak chhuah ka duh a. Chumi point ah chuan amah vuantute chu Lalpan a vuan let thin tih hi hemi point hi lak chhuah ka duh tlat mai ni. Lalpan a vawn tawh chu eng harsat na ruam thukah tulut mah sela, Lalpa kut chak chuan a khai chhuak dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khai chhuah zawh loh pakhat amah Lalpan a nei lo. God is bigger than any mountain a tih kha. I natna aiin Lalpa hi a chak zawk. I problem ai khan Lalpa a chak zawk. I hmachhawn tur aiin Lalpa a lian zawk e. A thil tih theihna bel tlat teh aw. I rinna kut chak lo taka i chelh duh chuan ama kut chak zawkin a lo chelh let ang che anga hei damdawi pakhat chanchin an zir chhuak an zir chiang duh a. Chuan damdawi zir chian tura chu thlai vak tak kham sang lutuka awm thin atanga zir chhuah tur a ni a. Kham sang taka thlai awm lak har zet mai ni si a, zirtu tur te pawhin a hmuh har an ti a. An hmuh pawhin a latu tur an inhmu zo thin lo a. Khawdai pakhata kham pang sang taka thlai chu tunge kan lak chhuah tir ang an ti a, khawchhungah mi inhlawh tur an an zawng a. A hlawh chu sang hle mahse a inkhaithlakna tur kham a sang lutuk. Tumah inhlawh tur pawh an hmu zo lo. Chutih laiin tleirawl pakhat erawh chuan hlawh a ngai lo. Damdawi lam zirna tur a nih phawt chuan ka thil tha tih ve theihna tur a ni e, hlawh pawh ngai lo. Min thlak thla rawh u. He kham atang hian min thlak thla rawh u. Amaherawhchu ka pain a hrui hmawr lehlam vuan rawh se. Ka pan a hrui hmawr lehlam a vawn chhung chuan kham san leh san lo ah ka buai lo. Mi thlak thla dawn lo tih ka hria. Mi nuk chhuak leh zo dawn tih ka hria. Ka pa ban chak zia ka hria. Ka pan a hrui hmawr a vawn chhung chuan ka hlau lo ve. Unautu, kan rin a chak lo mahse, kan rin Pathian hi a chak a tlat a mai a nia aw. A barin a tha chak zia a lantir a, a ti tlat a mai a. Lalpa berin a chelh a vawn kan nih tawh chuan tunge a tanpui phak loh, tunge a chhandam zawh loh, tunge i problem atang hian ka la chhuah zo lo che, nang zawng tikhan lo awm mai rawh tia hnutchhiah an awm tawh em le? Unau ta tu man la awm lo. Hei min hriatpui a, lungkhawl pathumna min vuah sak a, tunah hei kar rawk chhung lirthei la khalh phal lo an tia, ban vei lam Zakkaua hi karli karli chhung la pharh loh ka lama bak a ke kar hnih ka insum tawh a. 28 kum khan tuna ka point tak man Lalpan min la chhuak a. 98 kumah pacemaker hi min vuah tan a, Mizoramah chuan a vuah hmasa pawl te pawh kan ni a, kan la hriat loh lam tak a mai ni vang khan kan bang bo em em mai a, Lalpa dah ni lo khawl hmanga han nun chu ka duh lo ve, chuai chuan Pathian hnena haw ka thlang zawk e te kan ti thlap thlap thin a, mahse Chhungten ni thin an hre si lo, kan buai rem rem hle mai a, chumi tum chuan lungkhawl hi min vuah sak ta a. Chuan 2008 ah ka lungkhawl a chhe ta a, kum 10 daih tur a siam kha ni reng bawk a. Ni kawr kha mumal mang lo a tluk ka ka nei ka nei leh ta mai a. Phaiah kan an kal leh dawn chu kan nun GP fund an withdraw dawn a. An lo indaih lo nasa mai sing hnih an lo pe ran mai a, chumi sing hnih ak chuan Kolkata ah kan thlawk thla ve teh reng a nia, sing khat chu kal lamah zo chu a ni mai a. Doctor kan va hmu a, doctor in pacemaker check teh ang aw a ti a, pacemaker company an ko a, an han check a, pacemaker doctor in eh khai, pacemaker a function tawh lo. A rang a rangin i doctor hnenah luhpui rawh. Doctor ah kan tlan lut a, ka doctor in an en a. I van nei hle mai, a hun tak a i lo kal a ni. Heart failure i neih thin pangngai ang ka vawi khat pawh rawn thawk leh sela thi nghal tawh tur i ni. Chuvang chuan zanina ka zai tur ho pawh ka cancel anga emergency in call ka vuah nghal dawn, nangmah ka khawih ang che a ti ta rup rup mai a. Doctor ngawi teh call vuah han tih ngawt pawh chu kan va inring lo ve mawle. Engzat nge maw senso ngai ang le ka ti a, ah a call ah hian dual chamber emaw vuah ngaih chuan nuaih thum emaw lo ni ta sela, nuaih ngai deposit theih chuan ka zai nghal ang che a ti a. Ka sum neih zat ka hre reng a sing hnih ka ak thla sing khat a zo tawh a, nuaih nga han tih chu nui a za miah lo. Ka nei lo tih chi ni bawk si lo. Doctor eng pawh ni se zan inah kan lo inngaihtuah ang a, naktukah ka rawn hmu leng che ka ti a. Awle, muang suh aw a ti a. Ka chhuah rual rualin kan nu ka phone a, enteh call in hna lo thawk tawh lo. Nuaih nga ngai in ti. Kum sawm Lalpan ka nun a extend tawh call vangin. Lal Hezekia kum 15 Lalpan a extend a, kei kum sawm. Chuvang chuan a tawk ta e, lungawi zir ang aw. Thlawhna ticket ka la anga cham rei leh pawisa hek ka program neih ang ang kan tlin chin chin kan tlan anga kan tlin bak chu lal thu ni rawh se, lungawi i zir tlang ang u ka han ti kha kan nu mittui tla ta zawih zawih mai ngaw rawh chu ti ngawt tur a ni lo. Pawisa te chu kan dil veng chu kan tawngtai veng chu a ti a, e khai dil lo e. Kum sawm Lalpan min pawt sei tawh lo. Mak tak takin sum leh pai pawh kan mamawh chinah chuan Lalpan a rawn ngaihtuah a. Mak pui puiin kan thawh chhuah a ni lo tikhan sum petute hmangaihtute kut kan dawng kan dawng a. Tunah chuan unaute atang pawn chhungte atang pawn cheng za tak ngial pawh hei thingpuiin man tia paitu pawh kan nei lo a. Lalpan tawk a ti tawh tih a chiang e, kum sawma pawt sei tawk tawh lo mawle. Chuvang chuan pawisa dil mawle van atangin pawisa thlak dawn lo a tawk tawh ka ti a, dil nunah ka awm tawh lo kei chu ka ti a. Kan nu lah chuan kei dil nunah ka lawm alawm mawle, ticket chu la la suh ka lo tawngtai dawn a ti a. Eh, awle lo tawngtai rawh kei chu ka leng daih dawn, dil nunah ka awm tawh lo. Ka chunga thil lo thleng apiangah Amen ka pe zel dawn ka ti a, awle ticket chu la la suh ka lo tawngtai ang a ti a. Ka sawi chang hian a lo hriat let chang in sawi tawh chu zahthlak em a ti thin a, e zahthlak lo ve, Pathian chak zia mi tan hre dawn lawm ka ti thin. Tah chuan a lo tap tlaivar a ni chu, a tawngtai dan lah chuan hul mai mai. A tawngtai ka patin a chhan hi ka ring lo reng. Lalpa, pawisa kan nei lo. Lungkhawl man 50% a min discount turin kan doctor hnenah thu sawi la, anin pacemaker company ah min sawi sak sela, 50% discount turin hna min thawh sak rawh tih kha lo tlai varpui a nih chu. A va chhang awm leh lo ka ti. Hindu pachal hnen engtin nge maw chhan ang le aw. 50% discount ve vai ho thil in tlawm har a zia ka ngaihtuah. Mahse maw kan Pathian hi chak a ni. A tuk doctor ka va hmu leh chu doctor in mi en vang vang a ka pui ang che a ti. Engtin ka ti a. I pacemaker kha 50% discount turin Company ah ka biak sak ang che lo ti ringawt mai chu. A mak asin doctor kan hrilh lo, kan pawisa nei lo pawh kan hrilh lo, Pathian chiah a hrilh, kei chiah min hrilh bawk mihringah chuan a tawngtai hla thu. Sumdawnna vek a ni, an ni hrilh ka awm ziam lo, mahse maw Lalpa hi a beng a chhet lo e. Hallelujah! Lalpa hi a beng a la chhet lo e, a la thi lo, a la nung. A fate mittui tla leh mang an an hi maw a la hre reng. Lalpan theih lo a kan ngaihhiat thei a ni. Pacemaker company ka biak sak ang che anga 50% ka nawr hniam sak ang che an ti mai chu ka mittui a tla khat te in a hnam ve sak mai. Doctor Lok ka tia ka phone ka phawrh a kan nu ka be nghal a enteh thil mak lutuk. Pacemaker kha 50% ka discount ang chu doctor in lo ti kan ti chu kan nu au thawt. Ma lalpa ka dil ang chiah chiah ka dil ang chiah chiah ka lawm e tia a hau chu mai a. Ka ngaihtuah 50% pawh ni se sing khat chauh ka ak tawh. A percent dang at pawh chu mahse e keipui hi tuar turin ka inhawng ringawt a. Dai pawp pawp turin ka inhawng ringawt a. Thil tha pawh dawn a la phal hi mawle. Kan thupui chiah hi amah vuantute vawn hlawkna hi ngatinge he leiah tuar ringawt ka tum mai le? Thil tha pawh phal alawm a le. Chuvang chuan hei chu rinna ka bawh zui ngai ve niang ka ti a, Doctor min admit la min zai rawh an ti ve thlap mai a. Rilru tawngtai chungin 50 dang chu Lalpai kut tih a ni. Min admit a min zai nghal bar bar ang chu chu December ni 22 a ni. 28 December ni 22 ah min zai ta. Min zai zo kha duty pakhat ten a hmai tuam nei rawn keu a Pu Chhuantei ni em a rawn ti reuh a. Eh ni e Mizo i awm ve lo heta ka ti a, awm ve e tah khan ka thawk ve a, hei i kem lut tawh ka nia, i kem a ka lut kha ka la da leh lo reng reng ka lawm reng tun thleng hian ih maw he theatre ah hian thil mak ka thleng ka hrilh chak lutuk che mahse hre lo der ang che tawng thei min ti lutuk palh ang a ti a, eng thil mak nge thleng a ka ti a, ka thawh chinah a la thleng ngai lo a, a la thlen ngai pawh ka ring lo, a hnuah pawh thlen leh ngai ka ring tawh lo a ti, eng thil mak nge thleng i maw hre lo angin awm ang che, i pacemaker vuah hi doctor rilru a lang tlat a, chuvang chuan a thlawnin a phum sak dawn che ti ni chu i hmu sual em maw ni le? Min nawr chhuak a ni. Doctor in a rawn fan leh hmasak berah ka mitmeng dul deuh raih kha ka lungngaiah a ngai nen chu min rawn en a, rawn nui var var a, engmah lungkham suh, engah mah buai suh, ka pui zel dawn che a ti a, ka hre ru tawh deuh bawk sia. Ka hre ka hre tluan tling chang lutuk khan doctor min pui tawh a ka lawm ngawt mai. Min la puih leh zel dawn chuan ka lawm ngawt ang, engtin nge min puih leh zel ang ka ti ka zawt ta dawt mai. I pacemaker kha keima vuah angin ka kal tir a, 100% free a ni an ti mai chu maw. Ka insiu hman lo, ka hallelujah that, Lalpa ka lawm e ka ti mittui a tla a ni. Se nuaih thum avangin a tla lo a ni aw, nuaih thum ka lang miah lo ka mittui tlakah khan. Ka mittui titlatu zawka chu Lalpa hi a la nung a ni. Hallelujah! A chak ngaiin a la chak. Eliza maizam hal kangtu kha, Davida Goliatha hnehtirtu Pathian kha, Eliza te Davida te Daniela te awm tawh lo mahse, thi tawh mahse, an Pathian a kha la nung a ni. Thil mak a la ti reng, a la rin tlak, a la rin ngam, amah vuan tlat tawh te chu Lalpan a vuan leh thin tih kha tah khan a chiang a ni. Lawm vangin mittui a tla, nuai tum ka chuan hnuah tlem a tla, ka mittui a tam tham ka ti lutuk, ka mittui ti tla chu lawmna mittui a ni. Tah chuan ni 23 a lo ni a, Doctor Ruatfang hnenah, Doctor min release rawh. Ka ti a. Doctor in teh ngawt che chuan ka zai zo chauh che a, enge release mi dil a ti a. Hei December hnih nga Christian ten kan festival ropui ber khaw dang dang a mite pawh kan inchahkhawm thin Christmas ni Lal Isua piancham a ni a. Kan Kohhranah Elder Kohhran upa ka ni a, Evangelist ka ni bawk a, Preacher ka ni bawk a thuhriltu. Chuvang chuan December ni 25 chuan hnuah kan Kohhranah thupui sawi a ka sermon a ngai ka ti. Ihi! Chutiangin sawi reng reng suh, ka release lo ang che. A thuina phelh hmain tumah kan chhuah tir ngai lo. Kan hospital a mual pawh ang. Ai doctor min release rawh. Min release lo pawn ka chhuak dawn tho tho. Christmas ni ah sermon sawi ka ngai ka ti a. I luhlul hle mai. Engtinge dil pawh min dil ngam zawk a ti a. I mak hle mai min ti a. Mak e. Ka mak alawm. Ka Pathian pawimawh Wonderful Counselor remruattu mak a nia. Engatinge lungkhawt pacemaker min free ringawt i hria em ka pu doctor ka tia hre lo ka tia ka Pathian remruattu mak avang a nia. Chuvang chuan mak reng a ni mi release rawh in mualpho lo ang in hospital hi in mualpho lo ang ka tia min en vung vung kan la tih ngai lo. Ani ka release ang che. Mahse, chu tuna ka inven ven a, i ban vei lam erawh chu i phar tur a ni lo. A ti kha. I phar lo thei angem? Hun tiam thlen hma a ti a. Thei e, phar lo mai lo ka ti a. Chuti chu ka release ang che, Doctor Hmelhrit a neih bawk chuan nei teuh mai. Min release mai rawh. Min release ta a ni. Mizoram House a kan va haw phei kha le House ah thlawhna ticket nei lo, tunhma chuan kha inlei chhawn mai mai nih kha, Sanghnih pariat chho vel lai chuan tunlai anga ID neuh neuh kha a ngai teh chiam lo a, thlawhna ticket lei dun lo au sup sup mai a, a man an buai lo thu thlengin an au a, e khai a, damdawi atang ka chhuak ringawt a, ticket kan nei der si lo, kan haw leh thei si lo chuan va buai thlak awm viau ka tih lai khan mi pakhat hian min rawn zui lut a, ka pu Ka lo lut ve lawk thei engem a ti a, aw rawn lut rawh enge ni ta, enge i duh puitihna che ka nei em ka ti a, thlawhna ticket in lei duh em a rawn ti a, a pawna chuan au nau saw ka ti a, aw au au e, mahse maw ka la tawn ngai loh thil mak tak a thleng a, kan nau Delhi atanga rawn thlawk chho tur an thei lo thut mai a, a tlawm laia la kan nia tlawm tia kan lak a nia, min chu chuan hria min dil min dil a. Mahse, hralh suh, ka mi a lo kal dawn. Ka mi hnenah a tlawm i lak ang chiah chen pe rawh tih a rawn ri tlat. Matiang ka la awm ngai lo. Gate in rawn luh chiah khan Sawmi hnenah sawn a tlawm khan pe rawh tih hi rawn thleng a. In lak duh chuan lei ula tlawmin. In duh loh hlauh chuan ka lawm ngawt ang a ti a ni. A lo duh ve mai nge. Nili December ah kan thlawk chho a ni. Pathian hnathawh mak lutuk lo thleng khatiang pacemaker man free ringawt a mai te, hospital man sen so khatiang anga inhmelhriatna pawh nei reng reng lo, dil pawh in dil eih lo Pathian hnathawh thleng kha kan upa te beng a lo thlen khalh tawh avangin chuan hnua ka sermon pawn nghak hman lo a, chawhma inkhawm ah kan upa hi mithi tho leh ang a ni. A thil tawn hi a ropui em em mai, chawhnu a thusawi hunah chuan thupui a sawi dawn a, chawhma inkhawm a testimony tawi te an sawi teh se, an te min sawm ta lo. Tah chuan testimony kan sawi a, Lalpa rinawm zia rin tlak zia kan sawi chho kha, ka Pathian hi Pathian chak a ania, a chak em em a, kum 40 Israel fate sanghei lo a chawmtu Pathian kha, Daniela te mei rim ngam lo meipui atanga la chhuak leh thei tu a kha. He kan Pathian ngei a maithlipui leh tuifawn hauria khap bet thei tu a khan engkim a thunun a ti hian mak a takin na rawn thawk a nih hi. Chuvang chuan ka thiak kan sawi chho kha leh hla ka thlang ang a, min lampui ru aw. Ka lo duam ka zahpui lawng. Kei chu Pathian thil tih mak dawng a rawn haw hlim ka nia. Ka lal duam hi ka zahpui thei lo, ka lam dawn. Upa min thlang a duh takin thihna ko tlangah kan ding a, sum tla chhamin kan awm a. Chutih lai Lalpa rawn che a, min lawmpuitu zawng zawng chuan min lampui ve hial teh u ka tia, hla ka thlang ta a ni. Chuta hla kan thlang ka lal duam ka zahpui lawng an an sa chho kha le. A chang tin mai kha mi khawih dawt da chang tawh kan an sa thleng a, ka hming hnai sai lo pa ma tan hun tur kan an sa thleng chiah ma ka ban ka theihnghilh ta, ka ban pahnih ka hallelujah pe tun kan phar chiah ka ha chu ka ti hman ka lelui hman lo a half a na thawt mai a, kan upa te mi rawn vuan nghal a. Inkhawm ban hma mai pawnah min kai chhuak a, damdawiin a kan tlan chho a, doctor lah khan zu rui accident emaw min lo tia, mahse kan ni lo e ka ti ve mai a, eng nge rawn pan chhan an tia kan sawi a, hallelujah tih ka tum an na ringawt a ka tia, an en a tuam na an phelh a le, e lungkhawl vual awi ni e tia, aw ni e tichungin inkhawm a, aw chuan i lam a, aw. I a mi? A ti. Aw a ka ti. A thuina peh vek a lo awm ti ta mai. Kei lah chu ka lawm a, tla thuina peh khawp a ka lam thei chu ka lalpa ka lawm e kan ti leh riah. A thui mawlh mawlh a, thui mawlh mawlh a, a thui chhung zawng ka testimony ka hrilh a, a thui zo a, doctor ka lawm e, hei chawhnu sermon ka sawi hman chiah dawn e kan ti. E ka admit dawn che ti. A admit hman ka ni lo. Chawhnu thu ka zawk sawi zawk anga ka sawi zawh min admit dawn nia. Ka la sawi la tum chiu ang aw a ti a, a tum e ka ti a. Min en vang vang a, i â tak tak a nih hi a ti a, nia â tak tak chuvang chuan min admit lo mai rawh khai. Ye tun thleng hian ka mitthla ka la hmu let a, kan Lalpa hian amah vuantute chu an mang an laiin Samson khua pakhat chang 15 min ko vanga ka chhang ang, an mang an laiin an hnenah ka awm ang. Hallelujah! Kan mang an laite Ka mari hmuh loh chang an ngah a mai. Vawi engemaw zat biak theih loin ka tluk chang a awm tawh thin. Ka chhungte mu lo a mang ang taka ka mihringpui te awm lohna hmunah pawh ka lungphu phu dawt. Chuta phu chhuak nawn leh thei tawh lo ni ka hre lo a mang ang taka thlapang taka tluk zan ka tluk ni te awm thin. Mahse chung hun zawng zawngah pawh chuan Lalpa hian ka hnena awm zel a thiam a ni. Nang pawh i hnena awm zel Lalpan a tiam tlat. Thihna lui kan tlai hunah tunge kan kiang a awm atan kan duh? Tunge kan mar phu tawp hunah hian kan mar dek lumtu atan kan duh? Tunge thihna lui ral lehlam a min lo hmuak tur atan tunge kan duh? He leiah Lalpa vuan la, an in thihna lui kawrah pawh khai chhuak ang che. Hun mang an thlak a berah pawh i tan eng a lo chhiang a. Harsatna chu amah nen in hmachhawn ang a, harsatna tlang lian chu amah nen in lawn tlang ang a, hnehna i chang zel dawn. Lalpan a thiam che alawm. A thutiamah daw ve ngai lo. Lalpa hian dawt a sawi ve lo. Chu Kuariata min zai dawn tum hian ka uadawmpui pa kha mi hausa tak mai a nia. An zai dawn nia mang an thlak zia kha ka mitthlan a hmu lek thin a. A chhungte ko a tap per pur mai a, a thawhpuite ko a tap per pur mai a. Ka en reng a, nakinah chuan an puithiam a nuin a koh sak a, an puithiam lukawlh tel tul chala rawn hnawih sen tuk mai a, meng puau mai a, inthawi nan hlan vel a ka nuih hi a za tlat mai. An chhampual ropui khawp a, a inthawi zo a, an hnah thianghlim te, a tui thianghlim te intir a theh vel a, mahse chhe te pawn a thla muang lo. A inthawi zo a mang an ngai chin a mang ang a, nu berin puithiam dang a ko leh a, kha phei chu hma aiin a dul a kiar a. A puithiam lal zawk a ni chu maw ka ti mai a, chu pawhin chham tlawk tak a ni. A tlawk hi thlamuan a ni se thlamuan a thamin a bei tlawk a nia. Mahse a inthawi zo a, a ngai reng a ni. Duty an lo kal a, chhungte chhuak tawh ru le. An han ti che le pachang rawl chhin a tap a ni. Ka insum thei ngang a lo a, sermon ah ka la sawi leh duang ka ti ka note ah ka lo ziak chat a chat a ka thil hmuh zawng zawng kha. Tah chuan ka han inrawh ta nih chu, Unaupa, i chhungte zawng zawng, i fate zawng zawng, i nu an kim vek tawh tiraw? Kim tawh. I thla muang chuang lo. In puithiam pahnih i ko va, in sakhaw inthawina zawng zawng i ti kim tawh a, tiraw? Aw kim tawh. I thla muang chuang lo tiraw? Muang chuang lo. Ka mangah ang a ni. Ka lo tawngtai ang che aw, ka ti chu. A duh pawh ka rin lo nen a inthawi zo chauh sia, aw min tawngtai rawh ti ta mai a. Keimah zawk ka inthiam lo leh sia, a inthawi zo chauh an tawngtai pawh a chhang lo mai ngawt. Ai pawh ni se duh na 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 ka ti a, i e ka tawngtai dawn che a, mahse in Pathian a ni lo a, ka tawngtai na tur hi Isua Krista hnenah a nia, i duh tho ami ka ti kha a mang ang ngang a niang, aw in Isua pawh ka duh, ka Pathian pawh ka duh, Pathian zawng zawng changkhawm vek rawh se, min thlamuan rawh se, ka mamawh min pui rawh se ti mai. Kha ti em em a patling thlamuan ngai kha ka lainat lutuk, Pathian zawng zawng ka duh han ti mai kha maw ka tawngtai a ni. Theatre a lut tur te chu mittui hi tla Isua nen ah an lo tawngtai char char aw awle awle thingthia ka tawngtai mawlh mawlh a nakinah chuan an rawn nawr chhuak leh a ni chu. A rawn nawr chhuah leh kha a rawn lawm lutuk kha lawm vangin a lo chah thei ni. A rawn chap nui uar uar mai a, min rawn kuah ka lawm lutuk i Isua vang, i tawngtai vang a ti, ngati ngei lawm ka ti, min zai leh dawn lo a ti, a ho hi ka ti lutuk. Nui pawh ka nui lo. Unaupa, tuna i lawmna ang ka chu maw Kristian in thlamuanna kan ti lo. Tuna mi ang kha thlamuanna kan ti lo. Naktukah zai ngai leh tal i ṭap ṭha leng ti rawh ka ti. Umm ṭap leh ang a ti. Khatiang kha thlamuanna kan ti lo aw. Keini thlamuanna chu maw Lal Isuan khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi. Keima thlamuanna ka pe a che u. Khawvel an hlawmin an awm ṭhin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh kein khawvel ka ngam. Lalpa min pek thlamuanna chu maw min zai dawn mahse hlauh lohna. Theatre chhungah va thi dawn pawh ni ila thlamuang taka luh theihna. Nichina kan la nung tura kha ka nung reng ang Krista chuan. Kristian kan thi thei lo. Kan taksa chu kan thlarau in a chhuahsan hunah kan nunna chu tho leh nun thihna ngam lo a nih avangin kuang chhungah second khat pawi kan thlarau hi an kilh hnan dawn lo. Thlan chhungah lungte pakhat pawhin kan thlarau hi a vur hnan dawn lo. Lei taksa ṭawih tur chu a ṭawih ang. Mahse nun Krista ka neih chinah vankai nun pawh pek tawh ka ni. Thlan thim ngawr keh darh a veka chhinna lung zawng zawng sutlang a veka nunna eng puang chhuaktu thawh lehna nun min pek avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei harsatna sut keh nana chak tawk a ni. Chu chuan chatuan nunna chu vuan rawh. Kan vawn tur nun hi maw chip hi chak awm a nia. A hlu lutuk thihna in a ngam loh. Thlan thim in a ngam loh. Khawvel mite ṭahna hmuna nuih theihna nun kha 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 min pek a chu ni tlat a mai a ni. Tah chuan a nia duty pakhat a lo kal a, Ngawru information, wrong information ka dawng a ni, min ngaidam ro. Theatre a zai tur zawk kha Mister PC Lalmachhuana zawk a ni. Khawngaih tein hotute hnenah min hek su aw, ngaihdam a rawn dil a ni chu. Chuti chu ka tia ka note ka la a, eng engemaw pawh thleng palh thei ka tia ka ziak mawlh mawlh lai khan Coward awmpui pa khan min rawn en vung vung a, Unaupa, sister, nurse in a sawi kha i hria em? a ti a, Aw hria e ka tia ka ziak chhunzawm mawlh mawlh a, mi en vung vung a nakin a, Unaupa, nurse sawi kha i hria lo niin ka hria a ti a, Ka hria alawm ka tia ka ziak zel a, Enge sawi a nih le? a ti a. Zai tur zawk a keimah zawk ka lo nia ka ti. Ngati chah si lo an ti anih chu. Kan puithiam ka koh veng chaw ti tam ngai lo ka mamawh lo. I nupui phone dawn lo mi? I chhungte i ko dawn lo mi? A lo kal pawh ni se chhungte ang khan an tap anga maw? Duty an lo kal a chhuah ru an ti ang an tap chhuak anga ho lutuk. Theatre ah a lo luh ven phal lo. Mahse maw thlamuanna ka nei ka hlau lo. Chu tak chu a ni. Ngatinge hlauh loh? Khami i hlauh lohna kha ka duh. I va huaisen ve. Ka huaisen vang a ni lo. Hlauh loh chhan ka nei lo. I hlauh loh chhan chu min hrilh ve rawh. Ka duh ve a ni. I duh ve chuan ka va thih loh hlauh chuan ka pe ve ang che. Enge chu chu? Isua i neih hun hun a i nei ang. Nun i Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Nun Krista chatuan nunna chu vuan rawh. He nun Lalpan min pek a hi i neih hunah i nei dawn a ni. Aw, Lal Isua nen in inkar a fel hunah chu chu i nei ang. Ka ti a, mak min ti em em a theatre ka lut tur te kha in saw ve a ngaiin ka ria. Zat chu za vak tawh bik chuang lo theatre lo dawn takah chuan. Mahse kan nui lui vel a, bye bye kan ti vel a, a mituiin tla kuang bye bye a ti a. Ye khawvel mite an awh phak hian ka he nun kan vawn tura Lalpan min pek hi a hrawlh a. Thlamuang rawh min titu Lalpa kut hi a chak tawk a, min hlahthlem min thlahthlam lo tiamtu kan Pathian leh i hnenah ka awm zel ang titu hian min theihnghilh dawn lo, min theihnghilh dawn lo. Chuvang chuan enge kan zam ang? Engah nge kan tang? A sawi tur hi a va han tam em? Thutih tawp nan kan hlawm khawm ang a, sermon kan bilh tawh mai dawn nia. He leiah Lalpa i vawn tlat chuan an invanah lo hmuah kang cheng a. I chak laiin Lal Isua vuan la, i chauh hunah an in a vuan let ang che. I theih lai hian Isua chu vuan la, i theih loh hunah an in a kut chakin a vuan ang che. I hrisel lai khan chatuan nunna chu vuan la, i bawrhsawm hunah Lalpan a vuan ve ang che. Dinhmun tha i din laiin Isua vuan la, dinhmun chhia hun tha lo, hun mang an thlak. I luh hunah an in a vuan let ang che. Aw. Chuva chuan Lal Isua chatuan nunna vuan tura thutlukna siam tawh ka ni a, kei zawng ka hnuk chah thleng ka vuan zel ang. Nang pawhin vuan tlat zel la, i mang anna hmunah nuih theihna a peng che. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.